A thin a rim a thin a rim tep mai a a ni lo. Khawmaw a ban chual nge chual lo kan en ang eee thil that mai lo chhum thiam hle mai hei Pu Dinpuia kan tul upa a nia ni hi biak a tha khawp mai a hei pavalai eh min uap min uap tha khawp mai. Nge kan in phawt Kei chu ka in duh tho a in in tih chuan. A duh chuan intheih ni mai lo ang tawh a, a duh tan intheih hei hi e ui sa rim a nam ka tia ui sa rim nam ang deuh in an siam a ni tui dawn khawp mai vawksa a nia hei kan biakin choka hi a far thei a chung lam. Hei la siam that tur a nia, hei a nal khawp mai a, kal fimkhur pawh a ngai khawp mai a, a chiau per pur mai a chhung hi mawi viau na ah hei chhuar te la siam mek a ni a, biakin choka eng eng emaw han dal tur thleng tih te eng nge dek chi eng eng emaw dahna tur a ni, la siam mek a nih hi, a chung pawh hi far thei lik thei lo a hei chhuat hi la. Huh hlup mai ti hian la khawih mek a ni. He ma pawh hei a mistiri lam ten hmanrua an dah teuh mai vawiin lam chu an thawk lo va. E chuan saw laiah sawn eh thing zaina padding saw saw thing zaina tiraw? Aw Michael saw. Eh enga? Michael saw a a pui hle mai a blade a nia hetah hian hei engtin nge an rawlh dan tur kha ka hrethiam chuang lo a tha hmel khawp mai. Pavalai pawl hnatlang kan nei a hei kan nei tir a kei hi dar khat vel bawr ami aw ka han kal ve hman hram kha ihh ka han ei teuh hman hram a ni pavalai hi ka ti mai mai a hei Mizoram ah ihh synod hnuaiah fel takin ehh kohhran ten kan han nei deuh fir fer tawh a pavalai pawl hi a lo tha khawp mai a parual kan nia. Ahh a tha ka ti tulh tulh mai a mipa ihh pa hrek hrawk tan chuan umm lo tel ngei ngei na tur hi a lo ni a hei hnatlang ah hian ih tumah inphut hmel pawh in awm lo va ih ani kha nga tinge a lo kal loh khawnge khawnge han inti hi awm ve lo reng reng a ti hian keipawh engmah ti lovin ehh. Engmah ka ti lo a ni ber mai na ka han ei teuh ringawt mai ni chaw chawi an lo siam a hei chawhma lamah ka hman lo va nge ni Masi Sangati lampang Evangelist quarter a tar tur thil ziak vel ka buaipui a khutah amigo ah chutiang vel chu kan tar a. Ka tar fel meuh chuan dar khat a lo ri tawh a, ka han chho ta hram a ni. Ei tur vel ka han buaipui a, ka han ei teuh hman ta. Chutiang te chu nia Pavalai hi chu tumah inthlahrunna tur hi a awm lo va. Member Pavalai member kan inziah luh tawh hi chuan kan ta tu ta mah a ni lo. A inhmang peih te leh ah che peih peih ta hi ni tawp mai ni. Chuvang chuan tumah hi inthlahrunna tur a awm lo tih kha kan sawi ve leh duh hrim hrim a nih chu. Tihian. kan eitur te kan buaipui a thingpui te kan lo buaipui a chuan chaw te ei in a zui mai a tin kan hna hi biakin hlui vestry Pavalai room ah khan kohhran committee ah kan dil a an phal hlauh mai a hei hi a tum hnih na nge tum thumna hna tlang a ni tawh a tiang chu a ni a han lak pawh kan tum deuh na mahse han lawn san te ngai a a chung siam a nia vawiin chu a chung phui lo thawm that hna. Vel te ni deuh ber a ka lawn kang lo hrim hrim a ni kei phei chu hian inhnuai lamah tin han thawh a han chet rum rum thei thil kha a lo tam lo bawk a tin hnatlang pawh hi chung te vang te pawh chu ni maithei a kan thahnem lem lo khawp mai a umm amaherawhchu sawi tak ang khan pavalai ah hian ehh pavalai member kan nih tawh chuan inthlahrunna tur te hi a awm lo va activities kawng hrang hrangah hnatlang a ni emaw inkhawm te thil chi hrang hrangah ehh kan panga dama kan umm hman chuan ehh tel vek tur a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim duh a nih chu pavalai ah hian ah ti hian a tumah han inrel te a chutiang khatiang tih hi a awm ve lo a kan kal tawp mai a ni ti hian. Hei chaw han ei teuh mai ni kei pawh ka tiang kha a ni a i chuti khati ngati nge i lo kal loh chutiang khatiang tih kha a awm ve lo reng reng ti hian kan nui tlang bawk bawk vek a tu pawh mai hi inpawh takin khaw dang dang te pawh hian nih vek tho ka ring a pavalai mipa rual kal khawm hi chu ah lui dar dar kha a ni mai a hmeichhia kal khawm te kan ang lo ta a. Thil te hi kan sawi ve neuh neuh vak lo a ni. Tihian eng emaw mi han inkah te han infiam a, han nuih bawk bawk te kha a ni deuh ber a ni. Nuam thin khawp mai pavalai a inhman hi a inchhir awm lo a ni tih kha kan sawi lang ve duh a nih chu. Sangkati thil ka buaipui a umm. Evangelist quarter a tar tur thuziak kha ka kut an dah a, ka lo manghilh char char a, kan Hmanzan committee an sawi chhuak a hei kan bawh zui nghal chu a ni a, umm chuan chuan kan tar fel a, tar fel zawh meuh chuan hei lo tlai bawi tawh a, han tel ve hrim hrim a nih hi ber a, tawp khar pui thak tho. A chhum thiam khawp A kar a tang zo leh a kar a tang pawh lian thei khawp. An dawh zawk tawih ka hria. Ka rawn dawh ve aw. I dawn a nem. Dawn a lo. A tui em? A tung a tung phal meuh lo.